Darneihpuii leh a pasal tha Chawngvunga bungsawm parukna ziaktu VL Ruata Bawitlung. Khuan hmasa khuan hun hma deuh thleng chuan Zopui Laltual chu a la reh chuang hauh lo. Patling inhrosa kuk kuk te leh au that that ri chu hriat tur a awm reng a. Val upa Chhingthanga leh tlangval 20 vel te pawh an thin a rim hle mai. Mahse lal in chu an hnaih tha ngam vak si lo a, a chhan pawh Hrangzinga leh a lam tang te ho hian an lalnu te thah ah an vau tlat vang a ni. Val upa Chhingthanga'n zam dam zawka inbiak a rawt thinna pawh chuan awmzia a nei lo hle mai. Tin Hrangzinga te thusawi avang chuan khawmi lo pungkhawm te rilru pawh a inthlak ta zut reng a. A thenin upa min zaliana lam chu an awn ta a, a then lahin an lalnu dar neihpui ngei mai chu an thlawp tlat thung a. Lal intual vela lo pungkhawm te zingah pawh inhnialna a chhuak a, intual vuakna a thleng ngei dawn ni te pawhin a lang e. Darneihpui leh Parthani chu tlangval pali te chuan an kut phuar sakin an nam kal hlawk hlawk reng a, khuai kham pawh an thleng ve tep tawh e. Lalnu Darneihpui leh Parthani te chuan an hun tawn teh hrep chu an hrethiam lo ngei mai. An khaw tlangval, Seipui ho laka an himna tura beitute ngei maiin tunah dim lo baksak taka an han nam kal dawr dawr thin mai te chu Lalnu Darpui chuan na a ti ngang mai a. A hmelthatna tizualtu a mit beng mawi thin tak te chu dul raiin a mittui chu a luang ngiai ngiai reng mai. Chutiang bawkin Parthani pawhin a mittui a dang seng bik chuang lo. Lalnu Darneihpuii leh Parthani te chu an hun tawn tawh rapthlak tak te avang khan an thinlung chu a hliam nasa tawh hle a. Tunah hlim takin hun an hmang ve dawn tan chiah tihah tiang hi an tawng leh ta si a. Chhantu ngaiin an thinlung chu a rum vawng vawng mai a ni. Tlangval pali te lah chuan silai an ak vek a, an thuam chikim nen meichher engah an lalnu darpui mittui tla te chu hmu thin mah se lainatna reng an nei hauh lo. Upa min zaliana phiar rukna tenawm tak chuan an lalnu an za em em atan pawha thi an ngampui ngei mai chu a huat tir ta zawk tlat a ni. Chawngvunga leh a naute ho pawhin lal intual chu an hnaih ve zel a, an thuam chikim nen an rawn thawk chhuak ve tawh bawk nen, an lalnu leh Parthani te chunga kut an thlak a nih ngat chuan an aia tam zawk mah ni se an che na viau ngei ang. Mipuite pawhin lal tual chu an hnaih ngam bik lo. Hrangzinga leh a naute ho chuan lal inhualin an veng tlat a, lal inpan tuma rawn kal reng reng chu an lo sai hmiah hmiah mai zel si a. Val upa Chhingthanga leh a tlangval te pawhin lal in hmu phak si, hnaih ngam si lovin thingkhawn leh eng emaw phen vel atang chuan an thlir ta ringawt mai a ni. Chutih laiin Chawngvunga leh a naute pawhin an han fin ve ta a, Val upa Chhingthanga'n an pasal tha ber Chawngvunga an hmuh chu a lawm kher mai. Chawngvunga chu melh zauhin, Kan lalnu an puhna chu i ring em ka nau? an ti sup a. Chawngvunga pawhin a rin loh thu leh Upa Minzaliana hian a phiar ru a nih a rin thu chu a sawi ve nghal vat a. Val upa Chhingthanga pawhin a ngaihdan chiah chu a ni a, chu thil tenawm tak mai avang chuan an thin pawh a rim hle a ni. Mahse tunah chuan han bawh ngawt dawn se, Hrangzinga leh a hote hi an tam zawk mai bakah Lal inchhungah an Lalnu leh Parthani te luhkhungin thah ah an vo tawh bawk si nen Chawngvunga pawh a lu hai tak zet a ni. Lal inchhungah erawh Lalnu leh Parthani aw zawng an awm lo. Upa min Zaliana leh tlangval pathum te chuan an chet dan tur chu an rel zawk a ni si a. Mahse pawn lam atangin hmu ve thei hek lo le. A upa min Zaliana lah mi a a nih loh avangin Lalnu dar neihpui chu vin ni awm takin Seipui Lalpa chuan engzat nge ro pek che a tum a? I pasal tha Chawngvunga te nen chuan engtin maw thu an thlun a? Zopui Lalnu ve lem si chuan khua leh tui te chu a hmangaih turah ka lo ngaih vei nen maw? Tunah chuan Lalnu ah pawh an duh tawh lo ang che. A khat tawk chuan ring fe fe hian a ti leh thin a. Pawn lama mite tan chuan han rin leh han rinhlelh chi lah ni hek lo. Chung thu a hriat chuan Chawngvunga pawh a lai a na ve ngang mai. A nun chan pawh huamin Zopui khaw tan a bei a, tunah he mi ver ther Upa Zaliana'n ral ho pawh nawr tak tak lo leh an Lalnu dar neihpuite nen a ruka ruahmanna siam a, Seipui Lalpa Zataia nen inthurual anga a puh ta te, an naute an chan tak. anga lang te pawh Seipui khuaah te an awm a rin thu te ring fe fe a a sawi thin chu a ngaidam thei hauh lovang. Upa min Zaliana te ho lah in Seipui mite an nghak a, mahse hetiang anga ruahmanna an neih tawh nen Seipui khaw lam kal tur tlangval te hi an tir har deuh hret angem le? Lal inchhungah chuan Hrangzinga pawh a lut ve ta a, Upa Minzaliana nen chuan zupui chu an khiat dun khulh khulh reng a, an tum pawh a hlawhtling dawn ngeiin an hre ta. Hrangzinga chuan an lalnu te pawh an duhna hmun ngeiah an awm tawh a rin thu te chu a sawi ve sup sup reng a. Tin Seipui ho an rawn thlen hun tur awm te nen chuan sawi lehin ruahmanna fing tak pawh an nei a ngai zel tih thu te chu an sawi dun leh sap sap bawk a. Khua pawh a rawn eng ta ruau mai. Nilu rawn lan hun chu hla hla deuh mah se, khawlai dung leh invel te chu a hmuh theih tawh viau mai a. Laltuala mite pawh an hmuh theih ta. Chawngvunga te ho pawh an tawmna ah an la awm thap hlawm a. Laltuala mite chu an duhna ah tak an sai fuh chat chat thei ngei ang. Mahse chutianga chet la thei an ni lo tlat a. Chet lak vak ngaihna pawh an hre lo hle a. Lalnu Darneihpui leh Parthani lah an ngaihtuah bawk si. Lal invengtu tlangval pahnihte lah kha an bo hmiah mai bawk si a. Tunah zet zawng Chawngvunga te ho pawn engmah an ti thei bik lo a ni. Chawngvunga chuan engmah tih loh ngawt chu ni theiin a hre ngang lo va. Chutah a ngaihtuahna a hman a hman vang vang hnu chuan an val upa chu an melh zauh a. Kuching, tiang ngawt chuan a dik dawn lo ve. Hrangzinga leh Upa Zaliana chhungte hmangin kan vau ve thei tho lawm ni an ti sap a. Val Upa Chhingthanga pawhin a lu bu nghutin, A ni dawn tak e. Khawi nge in che ve teh ang hmiang tiin tlangval pasarih te chu a hruai nghal a. An mualkil Zaliana leh Hrangzinga te in chu an pan ta a. Khuma leh tlangval sawmrual vel te pawhin lal in leh a vel chu ngun takin an melh ve reng a, tumah bibo awm tir an tum lo. Chutih laiin khua a lo eng tawh viau bawk nen, nunau leh pitar putar chenin lal in chu an rawn kil leh ta tuk tuk mai. Tunah zet chuan lal tual velah Zopui khaw mi zawng zawng te chu an rawn pungkhawm pawh a ni ta ber mai le. Upa min Zaliana chuan lal in atangin a rawn pen chhuak a, chutah lal in hnaih ngam si lo, chinchang hriat chak ho lo tlim hmur te chu an en vang vang a. Chutah ring leng lawngin an lalnu dar neihpui leh Sialbual pasal tha te, Mualvum pasal tha te leh Chawngvunga te ruahmanna tenawmzia te, an lalnu ngei pawhin a pa unaupa Vanlinga khua a pemsan a tum dan te leh Darpui chu lalnu ni tlak a nih lohzia te chu a sawi ta a. Hawi kual valh valhin, Lalnu tam tak hi ka lo hre ve tawh a, mahse keini ang em hi zawng an awm lah ka la hre ngai lo. A tir atang khan lo hre thuai ila tha tur a nia. Tunah chuan a nih tur ang a ni zo ta a, kan Lalnu dar neihpui tel lovin kan Zopui tan chet kan lak a ngai ve ta. Zopui khua leh tuite hi sal anga lei hi ka rilrem zawng a ni ve ngai hauh lo va. Tin, Seipui Lalpa pawh biak ngei chu a ngai dawn e, an ti chu mipui lo pungkhawm te pawh an thum nghal mur mur mai. Chawngvunga chuan Khuma chu eng emaw chu an hrilh sap a. Chumi zawhah Laltuala miten an hmuh theih loh dan tur chuan tlangval pakhat hruaiin an liam zui ta a. Nilu pawhin Zopui tual lai te chu a rawn en sen phut mai. Chutih lai velin an khawdaiah te chuan sava te chu an hram mam mam bawk a. Zovarung khawvar lawm te lah an rawn ban kang lauh lauh mai a. Siamtun mawi tur reng a duan ni awm a mawi a ni. Mahse Zopui khaw mite chuan chung thil mawi tak tak te chu an thlir hman thlawt lo. An buaina hi an amen lo em a, ral nawr an nih laia an mang an tawh vei nen tunah lah an tual chhungah ngei buaina an han nei leh ta mai chu mak an tiin an mang ang tlang hle a ni. Chawngvunga te pawhin tuma hmuh loh turin lal in chu an hel zel a, lal in hnung lam chu engtin tin emaw an thleng thei ta hlauh mai. Mahse Hrangzinga khan a naute ho kha lal in hualin a dah ve tlat avang khan an hnaih thei dawn lo ni te pawhin a lang. Pasal tha rilru khauh Chawngvunga chuan an lalnu chu chhan chhuah dan kawng chu a ngaihtuah zel tho mai. Thawm dim takin an hnaih phei zel a. Lal in pawh pen sawmnga tha hret tur vel chauh chuan an hnaih chho thei ta. A rin lawk ang ngeiin Lal in hnung lamah pawh tlangval pahnih chu an lo awm ve ngei mai. Mahse chutih laiin Chawngvunga'n a sawi lawk tawh ang khan Khuma leh midangte ho chuan an lo chhaih buai ve mek a. Lal in hnung lama awm tlangval pahnihte pawhin an awmna chu kalsanin lal tual lam chu an en ve ta ran mai. Chu tak chu Chawngvunga nghah chu a ni. A tlangval hruai chu lo nghak tura tiin rang fe chuan a tawlh phei thuai a. A milu lak chem pawh a hum nghet tawh hle mai. Midang rawn hmu thei tur an awm leh awm loh te chu ngun takin an melh kual leh te te a. Chutah, a him tawkin a hriat hnu chuan tlangval pahnihte awmna chu a hnaih phei leh ta hriau hriau mai le. Hrangzinga leh a naute ho pawhin Laltual lama Khuma te ho rawn au tuar tuar chu an lo ep let rang kher mai. Khuma te ho lahin an chhaih thinrim thiam nasa mai a, Chawngvunga chhak lama tlangval pahnihte pawhin an en ve dauh dauh a. Chutah pakhat zawk chuan a thianpa chu eng emaw hrilh supin Laltual lam chu a pansan ta a. Chawngvunga tan lah duhthusam a ni lehzual a, chu pa chu a veh phei nghal thuai a. A hnaih phei ta hriau hriau mai. Hlam vel lekin a hnaih ta tihah chuan midang ten an rawn hmuh theih dawn leh dawn loh te chu en lehin hmun tin chu an melh kual leh a. Chutah tuman an hmu thei dawn lo nia a hriat hnu chuan kham keite ang maia ṭuan ṭha leh kawlh sen chawngvunga chu dawk phei zawkin chu pa inrin hma chuan a hmuiah a hup sakin a nghawngah a rek nghal a. Chutah a beng bulah zawi sap chuan I tal tur ven hi ka peih hauh lo va, chuvangin chet tum suh ang che. A nih loh chuan ka chem hian i hrawkhrui hi ka zai chhum ngei ang, an ti sap a. Chu pa pawh chuan an pasal tha chawngvunga a ni tih lah a chiang a, tha ah lah a hneh dawn lo tih a hre chiang bawk nen. Tin tal chhuah a tum vaih chuan he pasal tha buluk zet hian a hrawk hi a zai ngei dawn tih lah a hre chiang bawk nen, chet pawh a che ngam ta lo va ni. Chawngvunga chuan chu pa chu a hnung khir a, che thei lova siam chu a tum ta. Tichuan an thlang lamah chuan a tawlh thlak pui leh ta a, an thlang lamah chuan tlangval hruai pakhatin a lo nghak ran bawk a, tichuan an hnung khirh ta. A ka chu thawm chhuah thei hauh lo turin an ṭawn nghal bawk a. Chawngvunga nau lah chuan thah nghal mai chu a chak hliah hliah a ni. Chawngvunga chuan pakhat zawk kha a rawn kir leh thuai dawn tih lah a hria a, thil dik lo a rawn hria anih vaih chuan an lalnute tan a pawi thei tih lah a hre chiang bawk si nen. Tichuan a tlangval hruai chu melh zauhin tlan chhuah a tum emaw thu awi lo taka a awm chuan dim a ngai lo a nia an ti sap a, a chhohsan leh ta a. Lal inhnuai chu a han hnaih chho leh ta viau tih ah chuan tlangval pakhat pawh chu a rawn let phei leh tawh a, mahse Chawngvunga chu a la insiam rem hman bik ta tlat lo. Chu pa rawn phei zel chuan rei lovah a rawn thleng phei mai dawn si a, chutah a chem chu nghet takin a hum salh a, tlemin a hnaih chho leh ta. Lal inhnuaia thing chheh phenah chuan a thu ta ran mai. Chu pa pawh chuan a rawn hnaih zel a, Chawngvunga awmna a thlen hma chuan a thianpa chu a rawn hmu ta mai lo. Mak ti deuh takin an melh kual a, mahse a hmu chuang lo. Ngaihṭha lo hmel fe in a rawn kal phei leh ta. Chutah le Chawngvunga chuan rang fe in a lo rek nghal a, chu pa pawh chuan a silai chu a thlauh ve nghal nawlh mai. A lu per nawlh khan lo sat pawh ni se, thawm chu inchhunga awm te khan an hriat ve ngei dawn avangin thawm chhuah lo tur ang bera lo reh beh kha a tum ta zawk a ni. Chu pa lah chu Zopui khuaah pawh palian leh thahrui ngah pawl tak a lo ni ve bawk nen, Chawngvunga'n a ka a hup sak tlat chung chuan an inlehthal ta ngian ngian mai le. Zawlbuk lama inbuan nen chuan a danglam hle ngei ang. Chawngvunga chuan tha a hneh dawn lo tih pawh a hrethiam tan ta. Chu pa lah chuan a ka hupna chu pawh thlak a tum nasa hle a. Chawngvunga lah in thih leh dam kar thil a ni bawk nen a thapui tak meuh meuh chu a chhuah ve bawk a. Chu pa lah chuan a rem dan danin a nghawk bawk a. Chawngvunga tan lah thlah chi ni tawh hek lo. Mahse chutia an inlehthal chu Lal in hnung lamah an lum liam thla ta a. Chawngvunga chu a bet zawkah a tang ta tlat mai le. Chu pa pawh chuan a ka a la hup sak tlat avang chuan engmah a sawi thei lo. Chawngvunga chuan chu pa kawngah chuan a theih tawp a nain a kherh bet tlat a, a chem hum chungin a nghawngah a rek bawk a, a ka hup ngai bawk nen an inbeih dan chuan tha thlah a ngai thei lo hle ang le. Chu pa pawh chuan an khaw pasal tha Chawngvunga a ni tih chu a hre na meuh mai. Mahse tharumah a hneh zawk bawk nen a lo hlau bik lo hle a. Thawhkanpui deuhin leiah a sawh leh dawp thin bawk a. Mahse pasal tha luhlul Chawngvunga chuan a thlah duh hauh lo mai. Chu pa pawh chuan a duh ang tawkin a chawi kang thei bik si lo nen ngawi reng chuan an innuai miah miah mai a ni. Chawngvunga nau hruai pa pawh khan an chhak lam deuha thawm ri leh deuh dap thin chu a hre ve ran a. Hlauthawng hmel tak hian an melh ve leh zak zak thin a, mahse an mi man pa lah chu kalsan ngawt chi lah ni hek lo. Tin an pasal tha Chawngvunga chu a ngaihtuah em em lo bawk a, a chinfel theih ngei chu a ring a ni. Chawngvunga reh pa chuan Chawngvunga nghawngah leh hnungzang velah te chuan a rek ve nasa mai a, mahse mi luhlul leh ro thap tak a hmachhawn miau a ni. Chawngvunga chuan a theih tawpin a awmah a kuah bet tlat a, a chem pawh a hmang thei bik lo va ni. Mahse chu pa chuan a bula lung tum chu a hmu ta hlauh mai. Rang fe in a la nghal a, Chawngvunga lu ri sawk khawp a chhut chu a tum ta. Chu pa in a rawn tin ta tih ah chuan Chawngvunga chuan a nghawnga a kuahna chu a thlah thut a. Chu pa tho dawr chu hnuai lam atangin a chem chuan an vai chho fua a. Chu pa hrawk atanga thisen rawn chhuak nghal hawk hawk chuan amah pawh a bual sen nghal nguai nguai mai. Chu pa chuan a hrawk vuan chung chuan an rawn bawh ta thlawp a. Tlem a tlemah Chawngvunga pawh a che sual thelh chu a ni e. An tha a lo inmil tawk bawk nen Chawngvunga pawh a thaw ve hlawi hlawi mai. A tho chhuak thuai a, chu pa ruang chu thlang lamah a pawt thla nghal thuai bawk a. A naute bula zuk thleng chu a tlangval hruai pawh chuan mak ti fe in a lo melh ka ho mai. Chawngvunga chu a hmai leh awm velah chuan thisen a kai hneng hnuang mai si a, inhliam viau ni chuan a lang miau a ni. An mi man pa pawhin mak a ti tih chu hai rual a ni lo. Chawngvunga chuan. Zika, ka hnu thup thuai a ngai e, ti laiah hian min lo nghak leh lawk rawh u tiin a liam chho leh nghal a. Chutih laiin Laltual lamah lah Khuma te ho chu an la au lung lung reng a, Hrangzinga leh a naute ho pawhin an silai nen an tin kual reng mai. Chawngvunga chuan thisen baw ngei nguai te chu vaivut chuan a chhilh nghal zung zung a, an hnuhma zawng zawng te pawh a thup leh ta vek mai. Tin, Vaivutah chuan a hnu a lan ngei dawn avangin Lal inchhim lamah a kal phei leh hnuah Zika te lam chu hnung tawlh zawngin a pan ta a. Zika te bula thlen chuan Zika chuan a that leh that loh a lo zawt thuai a, mahse Chawngvunga pawhin thu tam a sawi lo. Ka tha e, ka che a fuh lo ta deuh hret alawm le tiin ruang chu an dah bo thuai a ngaih thu chu a sawi nghal zat bawk a. Tichuan chu ruang chu an thlanga inhnuai lamah chuan an hnuk thla leh ta a. Chu mite lah chu an reh thiap mai a, Laltual lamah mipui deuh mipui deuh zawng zawng an awm avangin an chhuak ve diak tawh kha a ni. Chu mite inhnuaia Papuia chuan a mithah pa chu a dah ta a, pawnpui hlui chhe tawh lo awm chuan a khuh leh ta hmiah bawk a. Mahse chu lai vel lah chu vaivut ro hlir mai a nih avangin a hnu chu a lo lang chiang duh hle mai. Chawngvunga chuan a tukhum dawmin a ngaihtuah vang vang a, chutah a diar chu a phelh sawk sawk a, a pawt thler ta. A bul vel chu an melh kual a, lungphek deuh pahnih chu a chhar leh ta hlauh mai. Tichuan a ke hnuaiah a tawn bet ta a, lei an rap chhin chu eng hnu nge tih chu a hriat ta hauh lo mai le. Amah pawh chu nui sakin a hnu lang zawng zawng te chu a thup nghal ta thuai a. Zika leh an mi man pa te bul a han thlen chuan a ke a a thil vuah erawh a dah bo leh daih tawh thung. Tichuan an mi man pa Dara chu an melh thip ram a, a chem chu phawrhin a nghawngah an chuk tuah nghal zat bawk a. I ka tawnna hi ka phelh dawn a, aa vi tum a nih chuan i au hman chuang lovang i hria em tiin a chem chu an nawr nasa la. Dara pawhin a lu chu a bu ve nghal thuai bawk a. Chutah Zika chuan tawng thei lo tura a ka an tawnna chu a phelh ta a. Chawngvunga chuan nel awm loh fe a melh ranin Lalnu leh Parthani kha engtin nge an awm an ti ram hmak a. Dara chuan hlau tak chungin engmah a hriat loh thu leh Lal inah Mualkil Zaliana te nen an awm a rin thu chu a sawi ve a. Mahse Chawngvunga chuan Daran Lal inah an awm leh awm loh sawi chiang lova a rin thu ringawt a sawi mai chu mak a tiin dawt a sawi tih a hre ta. A thin a rim tawh bawk nen a chem chuan a ban chu an zai sak ta hlawih mai a. Zika pawhin chu pa chu lainatna reng nei hauh lovin a na ti che tur chu a ka lo hup sak ve vat bawk a. Chawngvunga chuan a samah na taka chham pah chuan kawi khat pawh dawt i sawi leh a nih chuan i ban mai ni lovin i hrawk hrui hi a nia ka zai tawh dawn ni an ti leh a. A zawhna ngai chu a zawt leh ta. Chutah chu pa pawh chuan na ti bawk si, hlau khur ru hlak hlak chung chuan tlangval pali ten zan lamah an hruai chhuah daih tawh thu chu a sawi ta a. Chawngvunga pawhin an ral pang chu melh vang vangin. Inbumna ah pawh a thuah hnih hle mai maw? Khawnge an hruai dawn? A ai na a cham pah chuan an ti leh a. Mahse chu pa chuan an hruaina tur lam chu a hriat ve loh thu chu sawiin a nun zuah sak turin a ngen nghal mawlh mawlh bawk a. Chutah Chawngvunga chuan Zika chu melh zauhin Zika pawhin a ka chu a tawn sak leh nghal thuai bawk a. Chawngvunga chu a rilru a buai ru hle mai. Mahse an van upa te kha a hrilh hmasak a ngai hle bawk si nen. Tichuan, Zika chuan a silai kaw hmawrin an mi man pa chu a hnung zangah chuan a nawr a, lal inhelin chhuah lamah an phei ve leh ta a. Tukṭhuan bar hun a nih meuh chuan Seipui lama an lam kal tirh te pawhin lal in chu an lut ve ta a. Hmanhmawh taka zanah pawh kal zel an nih avangin thlan fim tla zawih zawih chuan an thleng ta reng a ni. An thu thlen chuan Lal Zataia chu a ti lawm hle mai a, a ruahmanna chu a kal tluang hle pawhin a hria a. Tichuan Tlangaupa chu a pasalṭha Thanchhiava leh Mungzasel te ko turin a tir nghal zat bawk a. Zopui lam te erawh tha tak chuan lo dawng sawngin a mualkil te in lamah tuk chhuan ei tur chuan a ti ta a. Mungzasel leh Thanchhiava te mualkil te ho pawhin ro an rel rei lo hle mai. Tuk chhuan ei kham ve leh tlangval sawmsarih te nen an pasal tha te chuan Zopui lam chu an pan nghal ang a. A siruk la tak meuh meuh chuan an thawk chhuak dawn a ni. Mungzasel leh Thanchhiava te pawh an chhuak thuai a, an naute ho chu an khawm nghal ta thuai thuai mai. Mungzasel pawhin a naute phuba a lak theihna hunah a ngai hmiah a, Zopui mite chu dim a tum hauh lo. A bik takin an pasal tha te kha bitum chu a chak tawh hle a ni. Chawngvunga te pawhin Khuma te an va fin ve leh hnu chuan mi pakhat man an nei bawk nen mak an lo ti hle a. Tin Chawngvunga'n thisen a kai hneng hmuang mai chu mak an ti tlang hle a ni. Val upa Chhingthanga pawhin mak tih hmel taka rawn panin. I inhliam ta em ni le ka nau? Kha thisen i va kai nasa ve mawle. Hei, in mi man pa hian kan thil hriat duh pawh a chhan theih ngei dawn hi, an ti a. An mualkil Zaliana chhungte leh Hrangzinga chhungte leh thenkhat te chu an chhungkua a an hmuh zawh loh thu chu a sawi ta a. Chutih pahin an mi man pa chu an melh thip nghal ram bawk a. Val upa Chhingthanga thinrim meng phin tan mai chu ngaihno a bei lo ve chiang ngang mai le. Chutah Chawngvunga pawhin mak a ti ve hle mai. Lal inchhungah Lalnu leh Parthani te an awm loh thu leh zan lamah tlangval ten an lo hruai bo daih tawh thu chu an hrilh ve leh a. Val upa Chhinga pawh a check ve nghal tlak tlak ta mai. Chutih laiin tlangval te chuan bawh mai chu an duh nghal ta rum rum a. Mahse Val upa Chhingthanga chuan, Tunah rih chuan pawng bawh mai lo ve, min bumna hmang vek hian kan bum let ve tur a ni, tiin a khap dai rih ta phawt a. Chutah Val upa ho chuan an mi man pa Dara chu an dawp leh tan ta a. Tlangval dangte pawhin Dara chu thah nghal mai an chak tih lah an hmelah a lang reng mai si a, Dara pawh a zam chhe tawh hle a ni. Val upa Chhingthanga chuan Dara hma a thut hniam pah chuan, Upa Zaliana ho chuan enge in thil tum chu ni a, dawt zeh tel a hun lo viau ang, an ti a. Dara pawh chu hlauh vanga la khur deuh hlak hlakin an thil tum em em a hriat loh thu leh amah leh a thianpa chu chhifang tam tawk tak pek an tiam avangin anmahni veng tura tih an nih thu te a sawi ta a. Tin Lal fanu te an hruai chhuah thu te, tlangval pahnihte a hmani a seipui lama an kal thu te nen chuan a sawi leh ta a. Chutah zet zawng seipui ho nen Mualkil Zaliana chu an lo inthurual tih chu an chiang ta hle mai. Mahse, a nih tur ang a ni zo tawh si a. Seipui hoin an khua an rawn pan ngei tawhin a rinawm ta hle mai le. Val upa leh Chawngvunga chu an inrawn sap sap reng a, chutah Val upa Chhingthanga chuan, Khaile, heng ho hi kan chimih hmasa kan ngai a ni. Chawnga leh Khuma, kan lalnute zawngin an kal dawn a, kan lam chang tur kan zawn bel an ngai a ni, an ti ta a. Tichuan Chawngvunga leh Khuma te pawh an kir nghal a. Lalnu Darneihpui leh Parthani mawlh mai chuan an rilru a luah hneh tawh hle a ni. Val upa Chhingthanga chuan a naute ho chu an fuih leh a, Khawi nge a tawp in thleng law law ang u hmiang? Zopui chhan nana nun hlan ngam lo kan awm a nih chuan mahni inah kan tawm bo thei ang. Tenawm taka kan Lalnu phiar ru a, Seipui Lalpa nena inthurualtute hi kan hlau lo va, mahse heng ho hi Seipui ho lo thlen hmain kan chimih an ngai hmasa e. Tunah pawh min rawn pan tawh ngei ang, an ti leh a. Tlangvalte chuan mahni ina tawm a, lo bik bo mai chu an tum hmel lo kher mai. Tichuan Val upa Chhingthanga ruahmanna angin mipuite chu mahni in a tawm a, an mualkil Zaliana ten tha takin ro an rel tur thu te chu an hrilh a. Chutih laiin Val upa Chhingthanga pawh a hriam engmah keng lovin Laltualah chuan a chhuak zan zan a, ring leng lawngin tunah chuan inthu awmzia kan hrethiam ve ta a, keini ho pawh kan kir dawn e. Chutianga tenawm taka phiar rutu chu kan thlawp thei bik lo a ni. Mahse, hmeichhe chungah em zawng kut han thlak lo ula kan duh a ni, an ti lauh lauh a. Hrangzinga pawh a nui vur vur mai. A ni reng asin, lal tha tak hnuaiah Zopui chu ropui takin a ding leh ngei ang a, khaw dangte tan pawh a hlauh rawn a ni tawh ngei ang, tiin a chhang let ve thuai a. Khaw mipui lo pungkhawm te leh tlangval te pawh an in lamah an haw liam ta duak mai. Lalmual vel chu a reh ta vawng vawng mai le. Hrangzinga erawhin a naute ho chu inthlah dul rih lo tur chuan a ti tho a, Seipui ho lo thlen hma chu inthlah dah a rem ti lo hle a ni. Seipui pasal tha Thanchhiava leh Mungzasel chuan hma chu hruaiin an naute mi sawmsarih vel te chuan an rawn zui thluah thluah bawk a. Zopui ho laka tawlh chu an tum tawh lo bur mai a ni. Tin an lam kal te thu rawn zak kep danah Sialbual leh Mualvum ho te chu anmahni khaw lam panin an haw tawh leh nghal a. Zopui khua chu Raynor an ngaih pawh an ring tawh lo hle a ni. A ni teh tak a, Seipui ho in Saizam pasal tha Mungzasel leh a naute ho an rawih a. Zopui khua te an nawr hmasak ber tum khan Zopui ho chu an tam hneh hle a. An tlangval tam tak pawhin an nun an chan phah tawh a, tunah phei chuan tlangval an tam tawh lo em em mai bawk nen, tin mualkil zaliana lam chang ni lo te phei chu tam an ni dawn lo tih lah an chiang a, an huphurh lo em em a ni. Darneihpui leh Parthani pawh chu chaw te an han pe ve tak nain chawtui hnai pawh an pe meuh lo va, an puar khawp tur chu an pe phal hauh lo va, nuihza siam nan chuan an hmang reng mai a ni. Hmeichhe rilru no an ni bawk nen an tawn chu rapthlak an ti em em a, an mittui chu a tla reng mai. Chung tlangval pali te lah chuan chhantu tur an neih loh thu leh an thih chep tawh thu chu an hrilh chhen mai bawk a, Darpui leh Parthani te chu an hlauthawng tak zet tawh a ni. Valupa Chhingthanga leh a naute ho chuan an khaw mipuite chu an inah luh chhuahin Seipui hovin an khua an rawn pan thu leh hun a awm laia inthiar fihlim thuai tur chuan an ti hlawm a, an Lalnu Darneihpui thlawp tlat tu chu Chhungkaw sawmli dawn te pawh chu an thla a phang zual ngei mai. Mahse, an dam khawchhuah hmasak chu a ngai tlat si a. Tichuan, Lianvawra leh tlangval pahnihte kaihhruaina hnuaiah Sialbual khaw lam pan chu an tum ta a ni. Chhungkaw tam tak Mualkil Zaliana thlawptute erawh chu tumah an hrilh ve lo va. Tichuan, a rukin Sialbual lam pan tur chuan an insiam ta sup sup mai. Chutih laiin Val upa Chhingthanga leh a naute ho pawhin Hrangzinga te nawr ve thei tur an zawn belh ve reng a, pa upa lutuk lo ten an rawn thlawp ve leh takah chuan mi 20 tha chu an ni ve leh ta. Nunau ho te leh kum upa lam deuh te, Zopui Lalnu chan tlat tute tan chuan dinhmun hlauhawm tak chu a ni dawn tlat si a. Chuvangin hun a awm laia insaseng mai kha an tih tur pawh a ni. Lianvawra ho chuan an insiam ru ta hlawm a, Mualkil Zaliana leh Hrangzinga te pawh Lal inah zupui lem pahin Seipui ho lo thlen hun chu an nghak ta ngawt mai a ni. Chawngvunga leh Khuma pawh an inpeih ve tawh a, an thang chin tur hriat a nih loh avangin Faisa lian tha nelh nawlh chu an pai nghal bawk a, tin an chhungte pawh Sialbual pan turin an ti ve ta bawk a ni. Chawngvunga nu Pilai Kungi pawhin a fapa neih chhun chu ral nawra nun ral chi reng renga a awm ta mai chu a ngaithiam lo hle a, a hnuk ulh chu a mittui a hru a hru reng mai a. Mahse Chawngvunga chu an pasal tha ral sat a, amah hruai hrattu khan an lal fanu chu engti kawng zawng pawha humhim zel tura a tih avangin a nun pawh chan dawn hial mahse a tih turah a ngai hmiah a. Tunah pawh kawlkil thleng pawhin kal ngai dawn mah se, beidawn san chu a tum reng reng lo va ni. Chawngvunga leh Khuma te pawh. Pialrala lawi tur ang maiin an chhungte chuan mittui nen an thlah liam ta. Anni thian dun pawh chu fimkhur leh hmanhmawh takin mi hmuh loh theih dan tur berin an lungdawh lam chu an pan ta nghal a. Valupa Chhingthanga chuan Lianvawra chu an pan hnai a, Khaile, nunau ho te himna chu i kutah awm dawn ta e. Tunah chhuak tawh u, keini pawhin Lal in lam kan pan dawn a, Seipui lam te an lo thlen hma hian in kal thuai a ngai a ni, an ti a. Tichuan Lianvawra leh tlangval pakhat pawh chuan an silai te akin Sialbual pan tur te chu an hrilh tan ta a. Sialbual pan tur chhungkua te chuan an ran te an keng thei si lo va, tin an ro leh an thil hlu tam tak te chu keng thei mah se an inlum han kalsan chu harsa an ti tak zet a ni. Mahse an damkhaw chhuahna tur awm chhun a ni miau si a, Lianvawra chuan hma hruaiin naupang nen lam an inkawi chhuak tan ta. Lianvawra chu a fimkhur hle a, tuman an hmuh loh dan tur ang ber chuan khawchhung chu a kalpui a ni. Val upa Chhingthanga pawhin tumpang pel tur ang maiin a silai dum tliang hlurah chuan zen chu saipir dawn lai mai chu a sawm muk tlauh tlauh a. Chutah a ngen mu tle ver vawr a kawrem tawk chiah a mum tliang han mai chu an lum lut leh a. A meilung vel pawh a chei uluk kher mai. Tunah zawng val upa chhinga chengrang chu a tlawlh tawh hauh lovang le. Midangte pawh an lo inpeih ve ta bawk a. Mi 20 dawn te chuan an hriam neih ang ang te nen Hrangzinga leh a naute ho chu an hlau bik hauh lo va. Chutah val upa chhinga chuan, Khaile, kan chhungte nen lam thlabarin min siam tak hi maw? Kan Zopui tan leh kan Lalnu tan aw niang. Min thlahtu atanga tawlh ngai lo kan nih kha maw? an ti leh a. Lalmual lam chu fimkhur takin an pan chho ve leh ta a. Bung sawm parukna a tawp ta e.